oi mia mai tur kan ni ziak tu sang te Ronald Hebrai bungriat chang som pani an bo chiat na ate za kanga yanga an sual te po ka hereng don to silo ti in kan sual tlan tural local kan lalpa Isu Krista crossa khovel sual phura athi nakha sual laka kan zalen na sual thi san nun kan lo nei to na ani Krista Isua a tu po a om to chuan thiam chang kan lo ni mai to sual na in kan chunga thu nei na anei to mi lo bok ani thu tak chu hrelo le ring lova kan lo om awang hian sual kan la thurol puya suala tlu in aboya kan lo om thin ani hi Krista Isua a chuan pa pathian chuan keima nia sual amuto lo Isuan alo thi pui to si a ama ringa sual kai lova lo omin ahnena kan chen kum khua hi adu ani ma se cross thu chu kan mi hring fin atanga lo chuin ring tu ten an lo chan fi ang chu kan chang thei thin lo ani hi lo in ti thi anga om chop in ngai bel kual te kan tuma trante kan lo la hial thin pathian na tho ni to reng chu ring topa nun chua pui mai tur kan ni mi hring thil ti kan mu le riat thei ai hian achiang zo kani pathian zong ado thei si lova engkim ti thei le engkim siam tu ni in kan ngai tu na thin lung thleng po a refai vek tu ani a thu lo oya lo zom mai tur kan ni pathian do thei lo in an bo chiat na te za ka nga yanga an sual te po ka hereng don to si lo Krista Isua a alo ti to chuan keinin kan lo riat reng hi atul na om donem ni Krista Isua a kan tlulud lo ani chuan sual kanin riat na chu thil dik ani thungang kan fel na le thiang hlim na ber nei lo chuan thiam chan na an nei tlat si lova Krista a in tulud lova ring tu anga lo om ve mai te hi a om thei thu taka kan om lo chuan ko hrana po mitang kai ber kan ni hi setana hian poi atilo thil hlom tak chu lal isuan le khaziak tu le farisai te alo hau ang chi a thlan noi war pon lam moi taka lang a chung lam ero chu mit thiru tele bol hlo tin renga khat ang te chu inni asin alo ti ang hi chu wang chuan lalpa min tlan na lutak hi ringila athi na a sual lama thive to le a tho le na a thiam chang kan ni to ang hian fel takin ilo nung to zo kang u pathian hian thil har sa min ti tira tum lo kan theilo zong zong chu min lo tho zo sak vek to in tho zo sa rin na ne na lo nun pui chu kan ti tur alo ni mai to khovel thil ral le mai tura in ngat to lovin chatuana om reng tur kan lalpa kuta itlulu tang u Johanna bung thum chang som palia tanga som paruk tin mosian thalera rul a khai kan ang khan mi hring fapa hi khai kanin a om bok turani tu po ama ringa piangin ama awanga chatuana nunna anni na turin pathian in khovel amangai ema chuti chuan afa pamal nei chun na pe a ama chutu po aringa piang an bora lova chatuana nunna anni zok nan lalpan malsom cheuro se